Lunglei Government College lama assistant professor ni Lai Rochharzela kan so mga ani hian Mizo Poetry Hmathlir le Hmabak ti thupui mangin thu aron soidon ani tuna Rochharzela a paper te present turin ilaw so mangu kan hun kai hroi tu gladys le kan chi bai buk na soitur mi pani reverend van khum le amal somi zakopte nakina thupui pakhat soitu tur Dr. Ruth Larem Ruti tele zanina poetry cheer tole cheer tur song te e hun buatsaih tu MIPOTY hroi tu tele Mizoram University Mizo Department zirtir tu te chi bai vek ule e zanin ang hun pui hun ro pui taka thupui soitura wanga ke hiruan nge kani ti kain shelova ka hria chiane ro chu is duang tok soi thei don lo ti chau hiani ka wa atla ti ka hria rol khan hroi tu then khatte kan bedewa at kan tum uta maro chu an lo rem ti chi alova meeting thu chuak committee thu chuak thotluk na ni to wangin ti theyangangin an hantia yang hian kanin buatsaih ta e soirei lo tur ngai la bizana puram tekhanin ka soitur zinga tam tak kha aron soi chuak to boka khanglam te kha kalo soilo ni poin ni zan kha karinga ni ti kha min lo hriat sak don ya le kan thu puya kan lu main poetry chu enge nia ti toite in soitum teang mi thiam ten poetry ti thu mal hi lelin nan la hril ti te cham hla ti te la cham mi ti ten lo mang to trina ami then ka chuanin chu teng mang kual do lo chuan poetry chu poetry mai ro se ti in thon lo nei ve me boka alelin tan tura kan buai ang buk hianin poetry hi eng chin nge tia po hian mi tam tak he chu kan la buai ani keini changkan ni lova poetry soife mo poetry chungchang enge ani ti hi chuan midang po an lo buai na save thin hle maya Saint Augustine na temeu po khanin poetry chungchang a soina minzo chuan ka hria minzo lo chuan ka hria minzo chuan ka hrelo tin a soya chuwang chuan poetry chungchang soifia poetil harsa akaniang poet chu hla phuatu pom chu hlamal poetry chu hla sak elo a chiar chi a chama cham chi tin song chu saka sak chi ti de kha high school kan kalai vela English literature mo Mizo literature po ni sen min lo zirtir tu de khan min shin dan kha alo ni to china kha adik lo hul hul tu ni lo masela etia literature kan han lu chil ve nu ai chuan alo dik fam tem tok lowan ni ti te an han hre chowa chu tu na ron chim tu tam tak te po hin ni karinga chu wang chuan mi zirna huang chunga kan soidan le kan in zirtir na ang hian zanina hian soi pop pop theidon lovin ka hria chu wang chuan poetry chu asak ke bo a chama cham chi po ni sen ni phung le awm dana tanga poetry chu ron omani ti kha kan hriat ngai ka hria ni la sak mi zong hi song chu ni rolin la sak mi ya po poetry thatak tak mu tur om no ka nam pui ho ten la phuat tu poet nia an chal chin te ro chu atlang puin tu na kan cham ang chi poetry kan ti heteng tu na kan cham ang chi a cham a thuk nei lo ang chi phuat tu te kha an lo ni tang pui thin ani h ladin moya chuan all sam te soifia don chuan clashil poetry chu poetic quality nei tha hian ni tin a soya hei pom hle kha poetry chungchang kan soi chu ni ta se ti khanin la sak mi ani emo a cham mi a poetry om thei ti kha kan theputila maro chu tu nai chu poetry kan ti chuan a cham mi hi kan kok deu tal ani hun tal tom Mizo poetry a phua tu te a chuanin shova te rl kamla te lb akliana te khanin tunlai poetry kan tiang zia rang nei hian an lo phua chuak masa chung ho nuwa chuan lianda late lalma mate kesi lalvunga te khatiang ho te le midang tam tak an ron lang chuak ani khanin thuk nei chi asaka sak thei chi abik takin ta serkon school kon sat na tanan phu lalma mate lianda late achuan ati te khatiang ho khanin serkon school kon sat la tang khanan puwa maro chu thuk nei ni ma se kangkha poetry zia rang pu alonia
thuk de ni khan midangin an lo hre theya ram adeng chuak thin ani maro chu khati hun la ya poetry pa ngai an phua thuk nei lo te ro kha chu adar zau lova alar lo thung ani tu wang chuanin mizo poetry kan ti hi sang kha zakwa som nga chowa te somruk chowa te po pu om tho ma sila sakmi la kan ti te angkhan alar ve the reng reng lo mai ni ma se chu ti chung chuan la pu tu chu akhat moi tok nan om ve renga poetry pu tu chu sang kha zakwa som riat chowa chuan RL than mo yate lo tlong le na khiang te te tin thuam te khol hring he nimin luka poetry bu tlang zar ani nge nge ya te tin pulau zo lianak te an nu dewa ma fa kan ti te sang ni choba som ko le ti choba khan an ron lang hloma ani khan in poetry eta kan poetry ko har ka lo om mitlem te nan lo ti pui zoram pum huwa pa polar hlei theilo kha an ron pilar chhota ni na hria ta hi chan ber nge lang chu pakhata chuan zirna ina thok zirtir tu an di lom wang ani tlang pui ani kan la hril po tu te kha ani khan in zir lai te poetry lutna te poetry thil ti theina te kha an tu tha em maya chu wang chuan kan la hril phu tu te khat yang sang kha zakwa somriat chowatanga sang kha zakwa somkua chau o sang ni kum teng te poinan yang khat yang wang khan thang thar te jinga khanin poetry kan ti kha alo tla na chho ta zela abik takin sang ni le som nulam phei chuan mizo poetry hi tam tak alo chuak ta ni sang ni le som parukha mizo poetry society ti chu izanina hun huai hot tu te hi sang ni le som parukhan dinania chu din chan ber po mizo poetry phua tu te mani mum te hui khoma om jenei zo ka kalpuya ni theina tura in nina langbera chumi nuwa phei chuan kum tin teu thoin sang ni som pasaria te som pariata te som pakua te le kumin som ni pakhata te zai kung thar ti in mizo hlashil bu poetry bu kha alo chuak tun hian abunga na tur a volume nga na tur buai pui le tran mek ani nge ani chunga chuan na potu tam takin an hlan da theya mizo poetry chuan ma son chowa athang liana poetry potu te pokha an tam te bema mimala poetry bu ti chok thei po am tak anom ta kumin sang hi som ni pakha chunga ringot po hian buso me molai chu a chuak le der to ni kum sang kha zakwa somrian nulama poetry phuatu te zinga tun thlenga la phuat te po sang kha zakwa somriat bor vela tanga phuatu te zinga kan comment thlenga la phuat te po an lo mani chu chung ho poetry ro chu azia rang a in thlang na sa to maya kan poetry khanin hun in herdan milin zia enge munia nei chho zela chu machon na pakhat te po ni thei bokani ti chuan an ni ho kha zirna ina thokte an lo ni boko wangin zirna milin poetry kha an kalpuya chu wang chuanin khothang poetry han til kha tengka kan lo mel hriat ve thuai hloma sonnet te kan puwa rhyme kan buai puya metar te kan tia acrostic te kan tia haiku thangin kan beani tin chung piala ma chuanin hlalem rem tia nu na ren thleina minga vua patan poetry kan tiang chi kha ma fa khanin aron zia katin ama nu na hianin tam ta khaziak boka electron lemte cross lemte bati lemte akha anhlat thu mang kan an remani chu tiang chi te chu kan lo nei ta la hi a chi zong chuan nei kim kan tum riawa an ziak na save to riau mai ni tin kan hla ma son na pakhata chuan zirna sang jok ami malin soi taila lal zual liana hla ziran ni nuwa ngat te chuan lal zual liana nung zui tu te timaila chu tiang a phua dan ang chi a phua ma se ama en ton ni kher silo
finturil philosophy pai kan teng chi emo thu khir le hriat fi harsa zia po a phua tu lo tan chu hriat le thi lo ang chi kha ron pung hluai maya chu tiang chu huneng emo chen khat tiang khan min chen chilani in tiang hun po he aliam le tran to me lina hriata tu mol te la ti po hriat lo khopa la ang lo te chung chu kan hlangai nat ber pen lo ni chole ta tin ai ti ma so na wangin kan poetry than dan te ai her dan te kha adang lam chowa ituna pe chuan WhatsApp status te Facebook stories kan ti te IG lama post tu rang chi poetry toy te kan phuana salom le a chung chu mi phuat te po status kan mang na salom ani chu tu na kan poetry din mun me chunin alanga la thu la thu dik lo kan tiang chi emo trong dik lo ang chi te po am chu ron chuaka tin la sei pa ngai man lai la kan tiang chi dewa zia po tam tak chu lo ma ma ro chu tun lai kan poetry din mun chu trong tuang pa ngai la thu mol te a toy te a zia hi atlang puin kan phuadan ani tin kan khen chin ang zong han soi chuan kan poetry he an Mizoram khovel Mizo te khovel hi ala pel thui lo view ni na hriata chu tu na kan poetry din mun tu ni na hriata ni ti chuan chu ta tang chuan enge kan Hmathlir le kan Hmabak ni yang nge kan poetry chuan ma son theyang ti lam kha point te ma zong nei in kan soidon ani tu na kan poetry kan khen china kan lungoi ngot an ni chuan Mizo poetry hian khovel a teng chuakin ma son don lova ma son theina tur point pakhat na tan chuan Mizo ten hlarua kan nei poetry Dixon phadeu mai kan nei thu kan ti ho pa to da he kan kalsan taloma kha Mizo te hla namdang hla laka adang lamna ti te ang khatiang kha nia la thu athil soi dan kan nei moi tak kan thang thar hla phua thiam te hian an hnual suata a then phei chuan thing an hiala chu wang chuan khang kan hla te kha kan hla thu ang chi te kha kan thar tho le a nam dang te na kan dang lam na ani ti ang hriat theina tura kan man le te po kha angain ka sia si thom lo han Mizo hlalui te chu an tar thi don an natural de don a tiang ka wa kha tiang kha man lo wa kan ri ral tir mai kha alo uya khang te ka thar tho le theita ila te in pani na chuan kan hla phua tu te tu na hla phua tu a ke ngei te po kan yang kan hian khovel mi pui zong song te na hei chu ka hla ani an lo ti ve thei tur kuap zo hlang hi kan ril ro zau tak pu chunga kan phuangai Mizo te hi tun lai tong takin ma ni chi ngai hlua nam dang chi dang kan tiang ho thin racist kan tiang chi kha kan ni na sai me mina hria ta kan thu le la thleng hian chi in thiar na lama hian kan sang viau ani kan tlem dang ngai tu hian kan sang viau mai ni hei hian nam dang te kan mu na u nau na ang chi kha awm tir le the lova kan hla phua po kan huap tir le the lova ni hemi konga hen ngai tu na kan sen non le kan sen na satangai tin pathum na chuan kan hla thu te hi Mizo tonga pu ania zania kan hroi tu gladys te sap tonga ziak kan nia tin zanina soi tu ra pimal so mi zakop ti te le midang sap tonga ziak thin te po kan om tho na chungin Mizo poetry za som ko chuang hi Mizo tonga ziani mi awangin kan poetry hian a thleng thuin a thleng sang thei lova kan hla tak nam dang hla poina atluk bik lo tur te hi Mizo tonga awm mi Mizo tong tawa awm mi awangin a thlen turang ala thleng tak lovani chu wang chuan sap tong emo kan chen na ram tong pui hindi emo tala kan phuangai tin tuna kan phua te po hi atam theyang ber Mizo tong kan basa kan phua te po hi atam theyang ber nam dang tonga kan le host khan min mute nin ka ria
achana omem o khai lak zawalo pala tuna chon chale to ole tikhana ni le ka Hmabak ka chunzom lenge o a chun zom ne thei to le palina chuan choi moina chungchang emo tiang hi soitaila Mizo Academy of Letters mal kantin kum khatchunga le khabu chuak zinga thaber an than suathin ang hian MIPOTY hei polai odeunia ka hriata vai MIPOTY ti kan anga MIPOTY hian kumtin poetry bu chuak zing a thaber than tin hlamal poetry hlamal zinga thaber than han huai hot theita ila ti chuan kan poetry hian mason nge yanga tuna kan din muna chuan book of the year kan tia hian labu te chu han thir ve thin ma sela din mun sang tak alua phak meu lova nu na ren theina tring nun ti bu sang ni le sariat ni chuaka top 3 a langa kha amala chuan a thleng pui ber mai o mange ya tin som kuale pali akum tak kalo soi sual mai thei kuali borvela kan van moya la te ti kha top 3 a lang bok nin a hria tamaro chu kha kha chiang telon nu na hianin ahla hringnun ahla bu hringnun kha top 3 a lang masaber ti kha na ziak miau boxia hei ka finfia hlei thei lowana kina kan la finfia mai tur ngai la chu tang chuan tun hnaya ramlot din pui hlate ani tai hlate le february hlate labu te titiang khang kha top 10 huanga te top 20 ate an lang chho hloma ti chuanin chung chu ala ni deuh maya book of the year lo man tak dong phak hi poetry kan la nei mi lo bani hi kan poetry mal te thatte reng len abua kan han hlom khom hian lo lai om nge ain dik tu ten poetry la lut tok lo nge hemi konga hianin poetry lut na te poetry ro pu na te hi kan society kan soina sate mo kan lan tire mo ngai mi ba ka chuan apo tu te point ran kan la ka ngai abik takin poetry boti chuak tu ten ran kan la ka ngai hle yen pangana chuan kan poetry phuat an chungchanga hian ni chin akhan kan soi seu to na atong kan man chungchanga te lathu kan che dan chungchanga te lel te diklo hul hual te aum thina tin hei tu naya chuan puro chana hian siam thu deuh nan hian an mang thina mi tam ta chuan hei hian sim phanin ka hria tirnan lathu kan man lo ang deuh tirnan zam zo chu do zam tin emo kan lo da chu kan hla ruwa nei sa kan hla thu nei sa da na ni ase tun la ya mi teng khatin ahnung zok thu mal paniang syllable pani ang chi ahnung zok ama zok ka da thak khen kan kim hi la thua siam an tum te kemo ti mai tur ina oma keng te hi kan hla thu te ho chatu ai chuanin kan hla thu nei sa ti mel hema ti bal tu ni dawin ka hria in mizo vina kan chin dan ni lo hul hual en tirnan a le ka puirun ka pel ti la ta po kha soisel na na sa a thu soi tur hian om zia nei lo ti te ka teng kha na sa chan fe te po kha angai ni na hriata kha tiang chi ate tin la thu hrim thu mal po ni se a man na tur mun ni lo man dik lo tam tak ma hei la un la thu un nemo mizo tong un ne kan hriat kan je ve ngot wang po ni mai thei chu wang chuan kan hra thiam lo ni chuan mang lo mai la tin kan mang tral do ni chuan a hra thiam te zona chang kan hriat te po a tulin ka hria la lui te hi nam chan chin zirnan te eng tin ngen lo om tin tong dik nakina chuinan te po man thin la nia nakina tuna kan hla te po hi eng tika emo chuan la lui ani huna lo omanga chuinan an la ron mang venga chuta ati dik lo tu kan lo ni ang ti chu a lo omani tin kan hla phua tu te hian zoram pel de uleka ngai tu na le an mani po an te chua ngai nin a hriat an ngai tu na le
chu tiang lo chuan kan hla kha he zoram chung chin ba ki kan hla kha na tel ti lo wani kan hla thu che dan te engkim mai kha fu vel the lo wani a dot le chuan a hian kan nei lo lam phuak kan war ta po ngai thang ho ti dan en tona kan kal hi chuan chin to ka nei te po ngai ni na hria ta in ke ni na ka chin tharenge motal kan lo nei lo chuan zo ta chu mi ti dan copy ti kha kan ni zel mai do ne hria ta in hei tun na ya hianin kan nei lo min chop chu sak tu han tarlan lo thei lo an nin ka ria f1 lal ro chana te u naw sang hi som ni khan ro chana hian pathian zon na ten poetry bumal lap khat kha bukat ani chu chu tiang chuan a ti chuak a in mani mai khan anaw muan te fa nai pa khup khan e thon thu la ti la a chiang mai ome chu chu cho ya tian dia epic poetry kha chang zahi somli lai mai kha bukat agina ti chuak bukani tin ei nimin maya ti chuak puchuam te khol hring khan a hring nun hlapui le zo lung len tia khan hring nun hlapui ti zok kha chang zanga somli pali set asenia bupakata khanin then hi phugina atia a then khazok kha hring nun hlapui khania chang zanga somli pali set ania in lz silo khanin suilung len hlashila khan chang zahi so chang hi zahi somsari pakua zet lo ziak to boka amaro chu tuam te khol thing le lz silo ka pe lz silo kan ti te kha chuanin lamal ni lovin la in la lon po ni lo kha an ziak ani chu wang chuanin lamal buwa chuanin ro chana te unaw hianin an tholok le tiang chia mi la ti ngai lo ang chi te ti tha kan chin tharangai parian na chuan tuna kan la boi pui tu tam zo le tiang hi arts lama zir na tong zo tho kan ni deuh fur hlom ya chu wang chuan kan thil thlir dan te kan thu chai kan poetry huang kan thu chai te khai nang deuh pit te hlom maya chu wang chuan subject dang kan philosophy te theology te le ta science lam background nei te khanin la an ron phu hi angai kan ti ani chu pakuna chuanin kan na phua chua te hi a khen thui theina turin a vor chua dan kan hria tangai hei ong dang te pok an tapangai zai kung tara chau ni lo kan thaler thi film a chau ni lo mizo studies a chau ni lo enge moni heng kan hla hi kan tel ve ngai ni chu india ram chunga hian poetry festival lian tak tak lo thina atun mai in rl than moi ate lo tlong lian a khiang te te an tel thina tin mal somi zakophe atel na sa poetry review le poetry chungchang thrim te poziak na sa namdang chan chin buwa ani nuwa hianin poetry festival chim chu pani khat an oma abak chu kan la thleng phui lo hlom hian in a hriat chu wang chu hetiang lam program mizoram chung chu ni lo pon lam program a hian kan tel tamangai tin athupui stop na at top beratan chuan mafa khan tian telo min thuziak tura min han som ngota lunglen lo lai nia wangin inti lunglen chop tu min tuk ver kan han honga thenom te septic tang pai lo langa alik le ngala lunglen na song bo vek thin tin soya kha thuziak tha anei le thelo chana soi na nia chu wang chuan kan thuziak tha tak kan nei theina tura tan chuan hun fian rial kan in siam thiam angai watchua da khan tin lunga tanga lung chiat na luang liam torna tanga lo chuak mun khwara hriat chhuale na zok kan ngai tu nuwa kan phua chua chau te pok kha a thale ang kan ngai tu chua ma sak min deng ma satu la tu azia chua en non mang lova kan chua chuan la tha kha tling le te ton lo ni hang kan soi tak point som mang le ama kan soi te atang khan yang khai khom don ta ila mizo te hian poetry a mason na tur nei nual ma ila tuna kan mason chak dan ngai tu chuan kan hmabak hi a eng le in a hriat ani kalome